Hello children. Với na chuan velocity time graph, speed time graph kan zero thung do ni class ma sa khanin distance time graph kan zero. Với na hian speed time graph emo velocity time graph kan se to khan chapter ma sa velocity le speed kha in ang chi lo ma se tuna kan context ai ren angin kan ngai do na san chuan magnitude khain ang tata and direction nei lo wang khan me dang lamna a graph ai chin angin kana zoom down ni le ma sebera chuan elahi kan en lenga axis abok hi tlai origin kan di khania kan thretwa x axis y axis thre tur chu x axis a time om liang distance time graph apokhan x axis a time oma y axis a hian tuna chuan speed emo it's difficult for me velocity kha om thung ta ni ta hian om thung ta chuan kan soi fial le nga langa he ta hian ni fe tur chu helai unlock taila graph ma zo figure ma zo vela mi zo hian ta la ta hian time ma kal char a graph hi parallel to x axis an hian om je chu a speed kha angai reng ti na he hi a ma kan zir to uniform speed emo uniform motion kan tiang khani distance time graph a khan hetiang hi om chuan ading renga chelo konita speed time graph ero chuan a che da kha angai renga speed kha angai reng tinani change om lo now chuan helam hin vele thung tela figure lelam hi hetai chuan straight line kha ron chota parallel to x axis in to lowa the slope kharon omta ni aron on ta ni hetiang an hi chuan a time kal khan speed kha kal ve zel tinania example hela hi entinan try 1 ni se try 2 ni se example me menia number hi 4 eta se te point an 1 2 3 4 khan local ta se hey heti ava phe a pun khan helam kha lo pung ve zel ani ta hian a speed kha increase zel tinania a speed increase zel chuan khatiang motion kha kan soi tong khan hetiang motion hi ta hian acceleration kha om tinani change of speed kha in change that speed kha angai re helai figure ma zo speed kha angai renga ta jo speed kha angai reng lo time kala khan speed kha in change ve zel khatiang chi kha hetiang hi hi accelerated motion kan tiang kha ni accelerated motion acceleration kha om a speed kha change om tat a velocity kha change om tlat ta hian accelerated om lowa uniform motion ani hi uniform motion and this one is accelerated motion now distance time graph khan a slope kan la khan a vertical ka horizontal kan divide khan speed a chho kan tia hetiang speed time graph a hen enge chho kang enviang. Let me change my color of my ink again. Go to black. Khoi lai po hian a slope kholola taila entinan helai bor vel la tila tiga perpendicular kan drop hinga to y axis so x axis parallel perpendicular line kan draw lenga sorry helai x ti potela helai y lo ta se mo ta hian a slope hi the slope equal to x by y lo ta se x kha kan en chian chuan hei speed soina khani speed v ti taila chuan y kha time dero time chuan v kha en chiang taila enge v kan tingot ta ya ro hei symbol in da lo te a full in speed by time chuan a speed po en chiang taila helai zo ka 2 nia helai zo ka 4 lo in ta 4 minus 2 in a kala chu kan en chian chuan a change in velocity khani a velocity a final 4 kha to ba velocity ne 2 kha tira velocity ang khai lo in ta chu wangin a slope hi thil dang ni lovin change in speed by time
chu definition kan zia tong khan change in speed chu v minus u by t ti kan soi kha lo nia chu acceleration kha ni so the slope of speed time graph is acceleration asan chu en chemo slope hi a change in speed ka time kan divide wangani let me take another example continue le long hi a slope in chiang le lokila change my color again to the zone the hian lo en theta ni 0 x helai speed hi v kan tianga helai mi hi u lo di tela mo chuan kha zone ka kan la ve anga tlai ve lo ta so helai le helai in ka ra kha helai a b c lo pho tela a slope chu ab by bc ta me a ab chu v minus u lo nia bc kha a time kha ta hi chu t2 t1 te lo tela t2 te tela t2 minus t1 ni vele me a t mang tela t oh kha acceleration kan soi tho kha ni acceleration definition kan zir to kha chu wangin velocity time graph a chuan a slope khan acceleration a entir ni chin kan zir to kha le a graph read dan tu na kan enve thung tonga look very carefully ta hian x axis time kan ni do kha second in an entir ta 1 2 3 4 7 second thling ania velocity here 1 2 3 6 meter per second thling ani thung ta ni chuan ulo den kan ena tlai hi he graph hi a chiat read dan tu te hi ta ni atira khan 6 meter per second chakin atlan char ni helai parallel to x axis lai zong hel ming phole taila helai hi a poila b can I read this ink let me change the color of this ink c a b c lo ni ta ni a le b in ka ri kan en chian chuan hei a speed kha ngai reng ani velocity kha ngai reng 6 meter per second khan ni char ta chuan b thlen vela hian chu second 2 ma ni ta as velocity kha change sa ni 5 a chu kha 4 a 3 a 2 a chu ta to pa chuan he da c a chuan 0 ni ta ni om je chu atlan muang tha tu ti dan hela hian tan 6 meter per second khan second thum na thleng hian tlan char 3 9 3 jo second thum thleng khan 3 meter per second chakin atlan ti na nia chuan second thum na tanga second sari na inkara chuan a speed kha decrease la char ta na wa se do khan acceleration zon da kan tile loka a slope khan acceleration chu nt kan di to kha heting chore re hen ka soi dong khan khami kan formula ma sa kha man thin lo tu graph anga ron da chuan v minus u by t t te kha te kha man mi lo tu distance time graph ate po khan in ron manga speed equal to distance by time in te kha te kha man lo tu a graph a geometry kha man jok tu ni ta po acceleration ka zong don ta ka se dong khan helai a le bin ka re slope om lo parallel to x axis ani van acceleration om lo va speed a ngai renga chu wangin tai chonin no acceleration ni tiang b le sin ka re kan endon ni motion on bc okay slope chu in chiang te la slope kha nge kan di chuan rin thla te le helai kha rin thlanga d te lo pho te lamot la hi a slope chu bd by dc ni mai ta bd chu nge kan en chuan b le din kar chu 6 ani mai ni chuan dc chu kan en chian chuan 7 atang 3 pai tur lo in ta ni dc oc minus od ni ya bd poi dikta chuan 6 ni lo 6 minus 0 ni ya ta tanga te zel kha ngai wangin
dc kha 7 minus 3 ni thung ni chu 6 by 4 chro chu 2 3 1.5 meter per second squared ai ta ni unit and meter per second square tro ni ta enga tingi lo ti me thea hei v lampang hi helai y axis meter per second ni sa to a unit kha chuan a divide to second bok ani meter per second kha second ka divide le chuan I get something like this meter by second square chuan ta hian hi tur chu a diagram om da na hi a slope of ma kan soin chin ka chu ti hian slope khom ta chuan ti hian kan lata ni tuna chuan a triangle kha alet ling zone ron om ta dei min he ri zone om ta dei he lama slope kan lata dei ta veil ma kan lata dei ta ni y axis le x axis kha a ma ka chuan ding lama kha rom thina slope patang khan heng hi negative triangle kan ti pol san zone na zer dona chu tiang ani wa chuan heta hena value hi 1.5 meter per second square loin minus 1.5 meter per second square chokolak tu chumina entir chu he hi acceleration ni lovin negative acceleration tina nia atlan muang tul tina nia ato pa chona ding ta a speed kha among thatel tela to pa cho speed kha 0 lo ni ka ro triangle om dana jer hi entina tuna ka sai dong khan triangle kha ti zong om chuan ti zong hian slope ba om chuan he ti zong hian lag ngai ta he tiang a hian a positive ani value kha ma se slope he ti zong a ron kal chuan ti zong kan la kha chuan ti zong a la ka lo ngai kha chuan kha tiang kha chuan a negative triangle kan tia he tiang a triangle om re chuan acceleration slope kha minus a chuak do ani it implies negative acceleration kha ari dan chi kha chu nia chuan tuna he graph atang hian thil dang kan zir tel lo nga it's taking too long atlan thui zong a displacement bokha alo chu thei reng ani da hian a formula bangai mang chuang loin he triangle properties mang hian geometry mang hian abc kan ni ta chatlai kha kan draw le lo nga perpendicular kha you must excuse me, it's very difficult to have a freehand drawing ale ta hian helai area hi mo a area under graph khan area under velocity time graph en lo a slope chu kan la thiam to area jok la ki en le lo area kan la ton ni lai o ni ta se area chu area of a b c d o he la don te la he thil kan en chen chon he rectangle le triangle mix ania a b d o hi rectangle ania b c d chin hi triangle ani equal to area of triangle bdc plus area of rectangle abdo to bdc chu kan en chen chuan half into base to height half into base to dc nia height a bd rectangle chu length into breadth ani me a ab le bd multiply me to ni hian nge en ti ga thadwa half into dc chu 7 minus 3 bd ka 6 ani ka dito ka plus ab chu 3 ania bd chu 6 more half into 4 into 6 plus 3 6 are 18 2 into cancel 2 6 are 12 plus 18 equal to 30 engye unit itang hello timate here kan en chian chon le en ulu do in area kan en don chuan y axis kha ai unit tang kan shoi denge y axis kha meter per second ania x axis kha second and 200 unit second chu meter by second into second kan se second like second ka meter a chuak meter chu unit nge to length unit ani
or distance displacement unit. Chu wangin area under velocity time graph gives displacement. Oh, khi khian entir chu a area khian entir chu atlan thui zong kha lo entir tina ni. So when helai 30 meter loi ta ni unit po kha. He graph atang hian kan thil mu chota chu atlan tlai china hian atlanti speed ngai ren atlanti kan mu chuak thaya. Chon helai hian atlan muang tul ti kan mu chuak le a atlan muang tul na po kan chu chuak minus 1.5 ti meter per second square ti kan chu chuak ka. Chuan a area chu ron chuak hian a entir chu atlan thui zong a displacement kha entir thungani. Moving on, let's look at this example. The speed time graph for a car is shown in the figure. Find how far does the car travel in the first 4 seconds. Shade the area on the graph that represent the distance traveled by the car during the period. Le first 4 seconds at the graphic and entrance. The light time to intani. 1 slightly then 4 seconds. Oh, plot belangai tan hi. 4 seconds chin khati kan rin chonga. Very difficult for me, very tricky. Okay, anyway, ko khalai chin khalong ita. Eng tia thui nge tlana tia. Eng tia thui nge gan displacement kha zoti na ni. Displacement chu ni sinaka soi zo chiang khan a area khalak tur ka di to kha. Hela area hilak tur ti na ni chu. Six anita le helai china hian area kan la dan to chu helai hi a line kal dan hian to la ten a curve chawa a straight line chia lo dewa second nia tlai bor 5 4 le 6 in car 5 clean lo dew khania second lia 6 kan clean ta ni anyway a chol samna tu na tan chon in he hi straight line ai kan assume manga straight line john half into base into height kan kaltir mai don the area ka so number 8 to dan chu area covered in 4 seconds oh hey there 4 seconds to half into base oh highlight me kan na follow ni mo A, B, C. Then half into AB base into height BC. Half into 4. Height ka BC to 6. That gives us 12 meter. Oh. Kha atlan thui zong chu ni first 4 seconds at one. Which part of the graph represent uniform motion of the car? Kan so to khan uniform motion tur chuan parallel to x axis ani ngai kan di to ga phei zong kal par kha ngai chu wangin tlai kan leng wen chuan he lai we tang hian hi ning phole tai la graph ko lo do kan chuan thil har sai lo tlai tai d ti tai la a b c d chuan he lai e ti bok tai la D le E in car hi hey parallel to x axis parallel khan in line kha kal to a ta hian uniform motion khan to ti na ni so D chu in ja D kha chu lo sanan tlai zo khilang 6 from number B from D to E that is 6 seconds to 10 seconds. The motion is uniformity. Oh, a speed time graph. Then finally, let us graph draw it to draw the velocity time graph from the following data. The time in hours. Here, there's a zone is in there's a dark, 1
a speed ka kem oh le y axis kan soi photo khan y axis lama khian da le tur anianga kilometer per hour tianga helai hi time ti tiang tlai 7 anianga 0 point thawa time akan 7 8 9 10 11 12 13 14 speed ka uniform 30 45 60 50 uniform nang e atlem beri 30 nia atam berka 70 ni mo 0 tan tan tela 0 10 20 30 40 50 60 70 atira kha zindar se kala speed kha 30 ni ela hi ne tan na kha then after that dare ta 45 to 40 le 15 car light ta kha ni me ya I'm sorry I have a disappearing thing 30 in here then 45 more on here ning phua liang hela hi what happened a kan tianga b then dar kwa chuan 60 ni ta dar ko zona 60 he hi ni me 60 chu C phula tela dar soma 50 dar soma 50 dar som bakata 70 som panias 50 le A B C D E tela then dar khata 40 kalki koina sa le me a kalki ko gate a speed ka adang lam na sa G dar nia 45 45 more on there hey hi atlan dan kha ni ta ni hey graph chu lo chuak ta tiang hi dar seria ta hian 30 chakin atlana dar ria ta 45 chakin etlai po hi ti hian kan zong le theta kan du chuan a area kha zon le me tu net lan chak zong kha a le b in car hi lo zong toila dar sar le dar e din car khan e tia thuing e tlan ti ga thre du chuan hela area kha lak le me tu ren ta ne a b in car come on now you draw a line like this he de chu kan tiang e acceleration kha zong po dang slope kha slope of AB chu kan mingan polang at lai dinan P ti tay lamo BP by AP
BP2 tlai kha 45 tro ni kha 45 ania minus 30 lo ni anga divided by AP is A le pinga chu 8 minus 7 gives us 15 by 1 chu 15 kilometer per hour squared hi acceleration kha lo ni ngal ta ni chuna tlan thui zong area of triangle AB or area ni kha chuan helai ABP cho hai do don lo vai khan helai zong y axis x axis nei kar zong kha zo na ngai ta ni helai triangle area kan la photanga ABP kha kan langa chu thil har ni lova half into AP into BP kha ni le me ya chu half into AP is jagan dikha 1 tero BP kha 15 chunga chu do kha ma se answer len lo helai hnuai lam triangle minga photo lo me helai rectangle hi kan lak le don chuan hi technical ve lenga area of rectangle chu base leg into breadth kha le me don ta ni na leng chu 0 le 13 kar 30 lo nia into hela 7 le 18 kar 1 okay 30 hela hian is a chok 7.5 a chok ta apa ni gan bel khom chuan will get total to 30 plus 7.5 equal to 37.5 kilometer som thum pasare le point nga athui kha atlan tinani ele bin kara hian kha zong kha ani